Thlirtute chibai leh vek ule vawiin hi ni 22 April, 2024 a ni. Vietnamese real estate lar tak pakhat chu eiruk thubuai avangin April ni 11 2024 khan thi tura a chungthu rel a ni a, pawisa a tihchingpen hi dollar tluk leh dingawn 44 vel a tling ni a chhut a ni. Amah hi Chong Mai Lan niin kum 10 chuang Saigon Commercial Bank atanga sum a tihchingpen thubuaiah thiam loh chantir a ni a, he a thil tih hian ram pum a ti thin ur hle. Khawchhak lama sumdawnna hmunpui Ho Chi Minh khawpuia court hian midang 85 te pawh a hrem a, chung zingah chuan Chong Mai Lan pasal a farnu leh Saigon Commercial Bank Executive engemaw zat an tel a ni. Tawng Mai Lan hi kum 1956 khan Ho Chi Minh City-ah a piang a, a nu hi sumdawng niin cosmetic a zuar thin niin an sawi a. Kum 1992 khan Van Thinh Phat a din a, hemi kal tlang hian hotel changkang tak tak, restaurant leh apartment man to tak tak a lei bakah financial service-ah te a invest bawk a. A real estate project tam tak chu Ho Chi Minh khawpui laihawl hmun tha takah a awm a ni. Investor te chuan Van Thinh Phat huang chhungah hian sumdawnna 10,000 chuang a awm tih an sawi a, heng zingah hian Ghost Company pawl leh ram pawna interest network pakhat pawh a tel. Tawng Mai Lanni hian kum 1990 chho tir lam khan A pasal Eric chu Napki nen hian investment lam an buaipui laiin an intawng niin an sawi a, a pasal hi nikua April 2024 thawh leh ni khan kum kaw chhung lung intang tura a chungthu rel a ni. Lani hi thubuai pathumah thiam loh chantir a ni a, chungte chu thamna pek, banking rule bawhchhiatna leh sum tihchingpen a ni. Vietnam sorkar danah chuan neitu nihna hi 5% bak a ni thiang lo a, Tawng Mai Lan hian midang hming hawhin neitu nihna a lo nei teuh mai a lo ni tih an chhui chhuak a, he Saigon Commercial Bank-ah hian Neitu nihna share 90% lai a lo nei a ni. He a power hmang hian a duh duh manager-ah te dahin pawisa a chalai thin. Kum 2012 leh 2022 inkar khan Saigon Commercial Bank atangin dollar tluk leh dingawn 12.5 a ti chingpen hman a, bank atanga Pawisa lakchhuahna tur hian loan dilna form lem a siam a, ama mimal ta turin loan a la ta nghek mai a ni. A loan lak te hi bank in loan a pek chhuah zawng zawng atanga chhutin 93% lawih a ni a, an ram GDP atanga 6% a tling. Saigon Commercial Bank officer te chu Shell company te hnenah pawisa transfer turin a ti a, chumi hnuah chuan a thil tihsual thup tumin pawisa chu a sawn kual a, tin, cash-in a la chhuak bawk niin court judge te chuan an sawi tih state media te chuan an tarlang a ni. February 2019 leh September 2022 inkar khan a driver chu Ho Chi Minh City-a Saigon Commercial Bank headquarter atangin a chenna in leh Van Thinh Phat-a head office-ah pawisa fai dollar tluk leh dingawn li chuang a dah tir. Heng pawisa te hi ton hnih chuang a rit ni a hriat a ni. Police te chuan he scam-ah hian victim singli chuang an hmu chhuak a, an vai hian Saigon Commercial Bank-a account nei te an ni a. State Bank of Vietnam Central Bank-a thawk te chu Saigon Commercial Bank thil tih dik lo leh sum lama an dinhmun tha lo thup nan Dollar maktaduai tam tak thamna pek an ni a, Central Bank-a inspection team hotu hlui Do Thi Han chu pawisa fai dollar maktaduai nga point pahnih pek niin chu chu a lo pawm avangin dam chhung tang tura hrem a ni bawk a ni.